Thi ṭin thla ni 17 thawh ṭan ni kan lo thleng ve leh ta reng mai. Ngaithlatute, kan channel milo hlutsaka milo tlawhtute chibai kan han buk vek a che u. Aw, tun sorkar thar hian oil, diesel leh petrol ah cess a la a, kan hriat theuh angin politics a inbeihna te pawh hei hianin a kai chhuak a, social media te pawh sawiselna a nasa viau thin a, amaherawh chu hei hi a nihna ang taka hman a ni a. Hmasawnna atana kan hmang a nih chuan thil lawmawm tak a ni. Chhiah kan lak te hi a hmanna te mumal takin langtlang takin mipuiah hian puan zar thin ni sela tumah hianin kan chhiah pek pawh hi kan tha na loin a rinawm. Chuti rualin heng cess lak hi kan lo hriat tawh ang khan road maintenance cess an ti a, kawng thawmthatna atan social infrastructure and services cess a ni bawk a. Ruihhlo chungchangah te, education lamah te, infrastructure han din nan te hman a ni dawn bawk a. Chu chu hman a ni chho nual tawh a, hei kawng siam nan pawh hian tam tham tak hman a ni tawh a, an tangkaipui chho viau mai. Mizoramin petrol leh diesel atanga road maintenance cess leh social infrastructure and services cess a lak atangin July 2026 thleng khan cheng nuai singkhat sang ruk zariat 31 hmuh a ni tawh a, kum 2025 hnih ruk leh kum 2026 hnih sarih budget estimate ah cess atanga sum hmuh atangin kawng siamna atan cheng nuai sanga zariat 25 dah a ni bawk a ni. RTI hmanga zawhna chhanna ah chuan Finance Department in an sawi danin September 2024 a Road Maintenance Cess leh Social Infrastructure and Services Cess lak a nih atanga July 2026 thleng khan cheng veibelchhe 84 nuai 15 sing ruk 267 ve ve hmuh a ni tawh a, a belhkhawmin cheng veibelchhe 168 nuai 31 sing hnih zanga 34 a tling a ni. Road Maintenance Cess sum te chu Mizoram State Road Fund Board ah kawng siam nan kum 2025 hnih ruk budget estimate ah cheng nuai 100 zanga leh kum 2026 hnih sarih budget estimate ah nuai 4,325 dah a ni a. Kum hnih chhunga kawng siamna atana sum dah chu a vaiin cheng nuai 525 a ni. Social Infrastructure and Services Cess atanga sum hmuh chu zirna, hriselna leh vantlang hmasawnna tur atana tih a ni a. 2025 hnih ruk budget revise estimate ah Health Department tan infrastructure leh health and wellness kaihhnawih tih changtlun nan cheng nuai 300, Social Welfare Department hnenah hulhliap short stay centre atan cheng nuai 150 leh social services dang atan cheng nuai 75, Women and Child Development hnenah cheng nuai 75, Higher and Technical Education hnenah cheng nuai 150, School Education hnenah cheng nuai 150 leh Samagra hnuaiah Elementary Education enkawl nana state sorkarin a pek tur state share phuhruk nan cheng nuai 600 dah a ni. Sorkar kum kal mek kum 2026 hnih sarih budget estimate ah Health Department tan cheng nuai 165, Social Welfare Department tan cheng nuai 864.9 bial, Women and Child Development atan cheng 10,000, Higher and Technical Education Department tan cheng nuai 432 leh School Education Department tan cheng nuai 2163, chutah chuan nuai 1730 hi Elementary Education enkawlna tur atana dah a ni bawk a ni. Hetianga Central sum ring lova keimahni tual chhunga chhiah kan lak atanga hetiang ang hmasawnna tha tak mai thawh theihna tur cess atanga sum kan han hmu thei hi thil lawmawm tak a ni. Aw Independence Day vawi sawmriatna India ram pumah hman a ni tawh a, inrinni khan hman a ni a kan hre vek awm e. Heti lai hianin Sawti lam MADC, Mara Autonomous District Council lam chuan Chief Minister in min bum a, min bum avangin Independence Day a hranin kan lawm dawn tiin. Thuchhuan siam a nih kha. Mara Autonomous District Council, LMADC, sorkar chuan an sum dil chungchangah Chief Minister Pu Lalduhawman a bum nia an hriat avangin State sorkarin a Independence Day a lawmnaah tel lovin a hranin lawm an tum a nih kha. MADC Chief Executive Member Pu M Laikaw chuan tunhma atangin sum indaih lohna an neih changin Revise Estimate an siam thin tih sawiin State sorkar chuan revised estimate kan siam te min pe mai thin a, budget a telh hman loh hman ngai te a awm thin a, zpm an sorkar hnuah min pe duh ta lo a ni, a ti. Pu M Laikaw chuan sorkar hnathawk pension in sorkar hnathawk pension in an chhuahpui vang te, MDC hlawh pung vang te, DA pung vang te leh MADC a thawk rei tawh te dah ngheh vang tein sum indaih lohna an neih thu sawiin mla hlawh a pun rualin MDC hlawh kan ti pung ve a, mnf sorkar khan min pawm sak duh lo, a ti. Zpm sorkar hnuah MDC hlawh tih pun chu pawm a nih thu a sawi. Sum indaih lohna cheng nuaih 2058 point pathum bial an neih thu sawiin Pu M Laikaw chuan CM hnenah ziakin vawi tam kan thlen a, Hmaichhanah tumli kan hmu tawh, kan mla pahnihte nen pawh kan hmu tawh a, ka duhsak cheu tiin official te a phone a, a genuine alawm leh te a lo ti thin mahse pawisa min be chuang lo inbumna niin kan hria, kan CM hian min bum a ni, a ti. MADC CEM chuan thla khat leh a chanve vel hlawh tura harsatna an neih thu sawiin hlawh pek theih a nih loh vangin Kohhran, zirlai dawrkai leh ram pum Ram mipuiin kan tuar, tun hma atangin hriat lawk loh thil lo kal chu revise estimate siamin kan hmu thin, a ti. Harsatna siam sak an nih laia state sorkar programme a tel a rem lo nia an hriat thu a sawi a ni. Autonomous District Council pathum kan neih te hi hlawh chungchang leh an huam chhunga sorkar hnathawk enkawl chungchangah te thuneihna zau tak an nei a, sorkar hna an la nasa tih te kan lo hre thin a. An sum neih piah lam thlengin sorkar hna thar te lahin anmahni hamthatna hi an siam nasa a niin media lamah te pawh kan lo hmu thin a, engpawh chu ni se helai bialah hianin kha LADC ah te pawh sorkarna inṭawm te pawh an han siam a amaherawhchu phatsanin an han awm leh a tihian sorkar sorkarna siam hlei thei lovin rei tak kha an buai a nih kha. Sorkar ngelnghet a awm hlei thei thin lova. Sorkar inṭawm hmangin tun ṭumah pawh khan LADC lamah kha chuanin hma lak a ni a, zpm leh party ṭhenkhat te an han thawk dun ren rawn a, marawh chu chumi hnuah sorkar dang party dangin sorkarna te an han siam leh khatiang reng reng kha a ni. Hemi chungchangah hian chuan thil tam tak sawi tur a awm thei awm e. Marawh chu kan ngaihven zawng leh ngaihnawm kan tih zawng a ni lo thei a, ka ti chinah khan kan han duh tawk phawt ang a. Aw tunlai chu hei sorkar leh tlawmngai pawl hrang hrang te a hma lakna avangin ruihhlo Mizoram chhungah a bikin hei heroin number four kum dang aiin a vang ni a sawi thin a nia. Heng a nih vang hian a man pawh to em em mai a. Sorkar hian chak takin ruihhlo chungchangah hian hma a la a. Ruihhlo mai ni lovin kuhva tawlh ruk chungchang thlengin theihtawp hi an chhuah mek a ni. Chutih lai chuan hei cigarette thahnem tak man a lo ni ve leh a. Assam Rifles leh Legal Metrology Department Champhai tangkawp chuan dan phal loh thil a awm nia report an dawn bawh zuiin foreign cigarette thahnem tak chu Ni 14 August khan an man a ni. An thudawn bawh zui hianin Assam Rifles leh Legal Metrology Department tangkawp chuan Khankawn kawngah joint operation an nei a, motor pahnih ti dingin an lo en dik a ni. Motor pahnihah hian Patron cigarette case 73 leh Oris cigarette case 64 hmu chhuakin an man a, cheng veibel chhe thum point pahnih pariat man hu nia chhut niin Cigarette kaihhnawihah hian mi pahnih an man tel. Cigarette leh mi pahnih te hi Legal Metrology Department chuan dan anga bawh zui tur leh chhui zui turin an kawl. Cigarette chauh ni loin hei tun hnaiah pawh kuhva ro tam tham tak mai kha man a ni leh a. Khatiang khan hei tun sorkar hian kuhva ro Burma atanga rawn kal te man tur hian police kut tha an ti chak a. Theihtawp hian chhuah ni berin a lang a, heng thil avang hianin theihtawp an chhuah zar kut hnathawktu ten kan seng tih loh rual a ni lo va, nikum lampang te pawh khan kum dang zawng aiin kuva man an tel tha niin media lamah te pawh kan lo hmuh nghe nghe kha. Hruaitu bawr atanga political will a awm hi chuanin hetah te ber thlengin. Chak tak hian hma an lo la tawh mai thin a, a lu ber an huaisen lova hmalakna leh ruahmanna bawhzui kawnga political will a awm lo a nih chuanin hmalakna reng reng hi lo hlawhchham leh mai thin a ni. Ruahmania Independence Day lawm lammuala hman zawh khan Governor chuan A inah mi pawimawhte sawmin thingpui inhona te an nei a ni a, chu chu kum dang an tih dan thin ang tho kha a ni. Governor General VK Singh chuan Lok Bhavan Circular Lawn-ah sawm bik te tan Governors at Home a buatsaih a, hmasawnna lo thleng tur atan lo inpuahchah lawk a tul niin a sawi a. Khaw hawi tih zo a tul a, hawi her zim lutuk Nuai bo a tul, a ti bawk. Governor chuan Mizorama hmasawnna ruhrel lian tak tak zinga mi Bairabi atanga Sairang Railway Line hawn tak Zorinpui thlenga kal tir tum leh Kaladan Multimodal Transit Transport Project te chuan danglamna nasa tak a thlen dawn tih a sawi a. Hmasawnna lo thleng tur atana kan lo inpuahchah lawk a tul. Kan ram mawi leh hnam zia rang hausa tak tak te, rimawi, ei leh in bakah mikhual chunga thatna te hi khualzin tam zawk hip luh nan a pawimawh em em a ni. Chutih rual chuan hmun hma leh hmanraw tha, faina, ngaih pawimawh leh khual hip thei tur zawnga hmalakna te chu thil tul tak a ni. Mikhual lo dawnsawn leh hruai dan training bakah a thlenna tur homestay leh khawtual siam ngei thil tha tak tak chhawp chhuah kawngah kan tan a tul, a ti. Agriculture lam emaw, ei leh in sawngbawl handicraft te, handloom leh a dang hmanga tual chhung thil deh chhuah te hralh kawnga harsatna a awm loh nan market linkage nghet tak din a tul niin Governor chuan a sawi bawk a. Khaw hawi tih zo a tul a, hawi her zim lutuk nuai bo a tul. Mizo thalaite chu thil thiam zung zung thin leh taima in nih avangin ram chhung mai bakah khawvel huapa intihsiakna ah tel tum rawh u. Civil Service, IIT, IIM, Medical zirna, University, Defence Service leh a dangah te Mizo thalai tam zawk an luh theih nana hmalak a tul. Kan thalaite hian mahni inring tawk tak chunga hmun dang an pan a ngai tiin Midangte nena an va inelna hmanga hlawhtlinna leh tawn hriat an neih te Mizoram tan an rawn hawn a tul niin Governor chuan a sawi bawk. Governor thusawi hi a tha khawp mai a, hei hi kan ngaihven a tul hle niin a lang tawh a ni. Hmasawnna te hi kan duh viau thin a, kan tlangaupuina nasa a, eiruk hmang vangin hmasawnna rotling kan neih tur te a hlam zuih fo thin a, kha sakawr hmui tuaia Ropeway, Skywalk tih te pawh tute eiruk hmang avangin a hlam zuih ta a, Mizo thalaite rilru na la dam thei lo kan tih fo kha. Enga pawh chu ni se hmasawnna rotling tur hei Mizoram ah hian a awm mek a, kalpui mup mup a ni a, Rail kawng, Rail Station, Rail Service Sairang thlengin ti hian kan han nei chho ta nawlh mai a. Hei tunah hian Zorinpui Mizo ram kawt chhuah chhim lam kawt chhuah thlengin a kal tlang dawn nia sawi a ni a, Thenzawl thleng phei chuanin survey te pawh nei a nih tawh thu te pawh kan lo hmuh kha. Chutiangah chuan Mizoram hi ngun taka han ngaihtuah chuan ruihhlo tawlh rukna kawngpui lian tak a ni. Chu chu tuna pangin kan buai viau mai a, ruihhlo tawlh ruk tam tak hi man a ni thin a, tunhaiah phei chuan heroin mai bakah meth te phei chu man tam tak an ni. A kg eng emaw zat kg 20 30 te a thawk khat lai phei chuan kg 40 bawr vel zet te man an ni a, turu tak a ni. Khang kha India ram chhung leh India ram pawn foreign a thawn chhuah tur te an ni hlawm niin an ni hlawm niin a hriat a, chu chu Mizoram hi ruihhlo tawlhna kawngpui a ni tih hei hian a ti chiang viau a ni. Heng ruihhlo tam tak tawlhna hmun a nih vang hian a siper kan thalaiten an tuar a, an tuar zo lo a ni ber mai. Hei thingtlang kilkhawr ber thlengin ruihhlova buai chhungkua a tihbuai leh khawtlanga nghawng kohhran thlenga a nghawng hi kan ni deuh fur tawh awm e. Thingtlang khawkil khawr berah pawh drugs addict damdawi tih inchiu kan awm fur tawh mai a ni a, chu chuanin he damdawi hian nghawng tam tak a nei. A kawngpui kan nih avangin chu chuan nghawng tam tak a neih zia a ti lang chiang viau a ni. Chumiah chuanin chhungkua atanga bul kan tan a ngai kan tih thin a kha. Chhungkua atang hian engkim kan zir thar leh a bul kan tan leh hi thil tul tak a ni. Chutih lai erawh chuanin bul tan hleih theih a nih lohna chin hi tam tak an awm ve tawh bawk a. A ti mek te chhawmdawl leh enkawl kawnga hmalakna chak taka kalpui pawh a ngai a ni. Chumi-ah chuan sorkar pawh hian hmalakna chak takin an kalpui ve zel niin a lang a, kha khulai Sethrawn ruihhlo ngai hmunpui, ruihhlo ngai enkawlna hmun te pawh sorkarin an buaipui a, an privatise tur emaw khan tianga mimal emaw pawl emaw kohhran kut a hlan tur te khan ruahmanna an siam a, tunah chuan Synod lamin an han enkawl dawn ta a, kha media lama kan lo hmuh dan chuan Sethrawn a thawk tur, hnathawk tur hna lakna hriattirna advertisement te pawh an han ti chhuak hial tawh a ni a, a nihna ang taka hei hi a function thuai a rinawm a, chu chu han beisei ila kan ruihhlo ngai enkawl te leh damhlim te vil zuina kawngah hei hian hnathawh ropui tak a puak chhuah ngei te pawh han beisei teh ang. Chutih laiin Governor thusawiah khan han let leh lawk ila. Hmasawnna hianin Side B lam hi a keng tel lo thei lo va ni. Thil tha tak hmasawnna tha tak pawh hi han en han en hian a lehlamah a that lohna eng eng emaw hi lo awm ve leh chawk thin a. Hmasawnna ruhrel lian tak mai hei India sorkar ruahmanna in Kaladan Multi Modal Transit Transport Project te an duang a, Asia chhimchhak ram te nena India insumdawn tawnna tur pawimawh tak mai hei hi a ni chho dawn a. Kolkata a Howrah lui atangin hetah tuipuiah rawn kalin Situi port lamah chuta tangin Inland Waterways a rawn zawh ang a, hetah Mizoram a rawn per kai ang a. Chutiang chuanin tlangdung kawngah KM tam tak zawh ngaia kha tuipuiah hnai tein hetah Mizoram kawt chhuah a rawn lut tawh mai dawn, chhim lam kawt chhuah a rawn lut tawh mai dawn a ni. Chu chu a ni a, ruahmanna hi lian takin a kal a, kawngpui te pawh tha tak tak chhim lamah chuan a thlur seng sung tawh a nih kha. Hei tak hi Governor ina a rawn point out chu a ni ta a. Hmasawnna kan duh rual hian chu hmasawnna chuan min ei chhe vek thei a ni tih laia hi engpawh ti dawn ila inbuatsaihna tluk a awm lo. Inbuatsaihna tha a awm chuanin kan inbuatsaihna ang tak khan che lo mah ila a teuh viau thei. Kan inbuatsaihna ang tak khan che lo mah ila engemaw chenah inbuatsaihna phak chiah lo mah ila inruahman lawkna leh lo inhmakhawsuih lawkna kan neih chuanin Thil hi a fuh lo tak tak thei lo tih kha a ni. Chu chu kan hriat reng pawh a pawimawh a, IT lamah a ni emaw, sumdawnna huang chhungah a ni emaw, kawng engkimah a ram neitute hi kan hriam tawk a ngai, kan sap tawk a ngai tih te kha han kan rilru awm pakhat a ni bawk a. Hei kawngpui lian tak tak an thlur seng sung a nakinah chuanin tuipuiah lawng lian tak takin sumdawnna sorkar hrang hrang te pawn la rawn kalpui dawn a ni. Chu chu Mizoram hi India kawt chhuak an nih dawn avang khanin helai tual chhungah human resource lam te pawh kan develop a ngai ang a, sumdawnna huang chhungah te pawh eng angin nge lo dawn lo dawnsawn tur tih lai te sorkar pawn a tih tur tam tak leh mipui te min guide a ngaihna chin tam tak a la awm dawn a, chumi tan chuan a mimal a pawl a kohhran emaw hetah a sorkar ang pawh inbuatsaihna tur tam tak a awm dawn a ni. Chutah chuan tun atanga hma kan lak tan hi a ngai ta viau mai tih laia kha a ni. Sumdawnna lian tak tak a kal dawn a, hetah a mutria ang zawng emaw bungraw load unload tih vel chauha kan Mizo thalai te kan inhnang fak thei tawk a nih chuanin chu sumdawnna chu kan kutah awm dawn lo tihna a ni. Sumdawnna chu kan kutah a awm a ngai tih lai te chu chu thil pawimawh tawp a ni. Sumdawnna lama inchim ralna hi hnam boralna Kawng lian tak sialtu a ni, boralna hmahruai a ni tiin sawi la dik mai a awm e. Chuvangin he hmasawnna rural lian tak a rawn awm mek a hi kan hman tangkai loh chuan kan hnam ti boraltu, kan hnam boralna hmanrua lian tak chak tak a ni daih thei tih te pawh kha kan hriat a ngai viau. Hei Bairabi Tusai Rang Rail service an awm ta a, ILP system ah te pawh kan han buai deuh hat a, marawh chu sorkarin ILP system thar te an siam chho va, tin Sairang Rail station te rail station tinah hian ILP check na hmun chak zawka sorkar pawh hian a ruahman a ngai viau mai. Hemi kawngah hi chuanin sawi tur tam tak a awm thei awm e, engpawh ni sela sumdawnna kawng pui tak a la ni chho dawn a, tuna pangin ruihhlo lamah harsatna kan tawk a ni. Sumdawnna mai bakah kawngpui tha kan nei chho mek a chhim lamah te, hei hi tun aiin ruihhlo lamah pawh harsatna lian zawk kan la tawk lo ang tih sawi thei a ni lo a ni. Chuvangin mipuite a mimal tinte pawh inbuatsaihna tha tak nena hei hi kan lo dawnsawn hi. Kan ram leh hnam damna tur, kan ram leh hnam hmasawnna atana thil pawimawh tak a ni tih te kha rilruah Governor thusawi atang hian an rawn lang thar a, ka rawn tuihnih leh lawk a ni. Aw tun sorkar ina hmasawnna a kalpui ruala a hmalakna mipuiina kan chhawr tangkai em em leh tha kan tih tlan em em chu Health Care chungchang hi a ni. Mizoram Universal Health Care Scheme, He zpm kaihhruai sorkar hian chak takin a kalpui a hlawhtling viau nghe nghe a, hei hi thil tha tak a va ni em. Mizoram Universal Health Care Scheme zawmtu an pung zel. Mizorama mimal leh kohhran enkawl damdawi insawm pakua bakah Mizoram pawnah Private Trust, Mission Hospital 52 ten an zawm tawh. Tunhnai khan Mizoram State Health Care Society leh Bangalore Baptist Hospital chuan Bangalore Hospital, Baptist Hospital-a inremna thuthlung, Memorandum of Agreement, chu Health and Family Welfare Minister Pi Lalrinpuii hoin an ziak a. Bangalore Baptist Hospital hi kohhran mal ta ni lovin Vellore CMC unit a ni a, Bangalore-a Mizo hnathawkte leh zirlai awmte bakah Kristian ten an pan nasat pawl a ni. July ni 30 2026 khan Care Hospital dawrpui, Aizawl chuan mask a zawm ve leh bawk a, Mizoram State Health Care Society ceo Office-in inremna an ziahpui. Mask hi tun dinhmunah ram pawnah Private Trust Mission Hospital 52 ten an zawm mek a, Ram chhungah damdawiin sawmpakuain an zawm ve tawh bawk a ni. Aw nizan hmasa chu Mualthuam North lam thil thleng thuthang dik lo an awm a, social media kan phu luih luih a ni ber mai a. Marawh chu chumi hnu lawkah Lunglei Police in IG ah story an rawn nei vat thung a, kha thil thleng kha thu dik lo dawt a nih thu te kan han hre chhunzawm leh nghal bawk a ni. Engpawh ni se Mualthuam North-a tual thahna Rapthlak tak hi mipui ten kan la ngaihven mek a ni a, hei hi tunge tu thah nge ni ang tih chu mi tam ber ngaihtuahna luahtu a la ni mek a. Chutih rual chuanin rin dan hrang hrang, ngaihdan hrang hrang, zeldin thubawl te, media lamah te vawrh dar an ni thin a, hei hian mipui te rilru a ti chi ai a, police hnuchhui thleng pawn a ti buai ang tih hi thil hlauhawm tak a ni. Hei Lunglei Police chuanin social media kaltlangin H Ramdinpui kum 15 mual thuam nawt thattu a ni anga social media a thu darh chungchangah khan Instagram story an post an siam a, kan lo hre vek tawh tho vanga amaherawh chu an tarlang ve leh hrim hrim teh ang. Lunglei Police chuan hei hi thu dik lo a ni a, He case hi chhui mek a ni a, mipuite thu dik lo post darh lo turin kan inngen e, tiin story an rawn siam a. Story an siam chhan social media leak out kha han ngaihthlak chhunzawm ve leh lawk ila, Ramdinpui kha a ni tha a ni tih kha in lo hria em? A ni amah a awm leh a ni dang middle school a chaw chhum thin nu a pasal khan affairs an nei a, Ramdinpui hian a hriat loh tur a hria a ni. A ti. Chu nu sawi dan chuan a ni thawhna middle school ah kher kher khan a ruang an han hmu leh bawk si a, a chhan tak ka la hre lo. Pu Vanan a va kawmna ah te pawh khan a ni chu thil tul tiin Lunglei ah a kal lawk an tih daih kha police in an la tawh an ti a, a tir atang pawn a ni thah tih kha an hre vek a, a chhungte chuan a nau ṭah hla ah khan nangmah ai ka lo kal zawk lo a ni kha a ti a, An khua chuan an hre vek tawh, mi nawlpuiin an la hre lo ang, a ti, min hrilhtu hian tih te. Hei hi social media leak out kha a ni a, hei hi thu dik lo a nih thu. Lunglei Police lam hianin IG story an rawn nei a ni a, hetianga lo post darh hman leh social media lo tlangah pui chiam chiam tam tak an lo awm hman ni awm a sawi a ni bawk a. Engpawh ni se tualthahna thu a ni a sensitive thin viau mai a, thu dik lo Thu chiang tak leh finfiahna police statement ang chi te a nih lem loh chuan han vawrh darh chiam chiam hi thil tha lo tak a ni thei a, chuvangin social media hmangtute pawh kan insum tlan hram hram a tha awm e. Aw, puan tur hi kan ngah viau na chungin khati chinah khan kan han duh tawk phawt mai anga Vawiin tlai lamah damte kan awm a nih chuan khawvel thil thleng thar thu thar ram bial buaina International News leh a kaihhnawih te kan han ti chhuak leh anga min lo ngaichangin min lo ngaihven zel dawn nia. Kan puan tak atanga kan ngaihdan te kan hauhawlh zawng a awm a nih chuan comment lamah khan kan tar lang chhunzawm dawn nia. Ni hman nuam vek ule.